kumsang ni somni panni January thalai hola khan United States of America chuan 5G network chu tinunan tuma ninga la omtiin thlona te chuan harsatna antok ngal khovel ram hrang atanga US pan tur thlona te chu an cancel ngal sup 5G signal chu antinung ta a darkar somthum paruk chungin thlona te chuan buaina antok zui ta ngala che chual theina rem chang atam hle Shrilenga wanga 5G network du lo na alo thleng to tenen thlona in harsat na atok le chuan internet signal chak zok man du lo na lian tak athlena lemchan thiam juhi chola phei chuan hemi ma hian high court a 5G chungchanga thu buaite alo thelut rap to bok kanei kha thlona ti buai chan chu atrum na ta na manro tangkai tak mai radio altimeter le 5G inzom na wanga neya thlona trum munbula 5G tower omte chuan thlona trum konga harsat na ansiam thei radio altimeter hi sound wave pechuak tu aneya thlona tang hian kap chuakin leyazuk thlenga chumiron let le mang chuan thlona chu engtia sanga nge a thlo ti hriat thei ta thina him taka trum le a thlo chua theina tura manro poimo tak pakhat nin fit sang ni le zanga hnuailama a thlo towa chumjing le ruwa surkara atrum don phei chuan he man ruwa hi apoimo le zual radio altimeter hi 5G chuan ati buai thei tatlata thlona man tlang lon tak Boeing 777 le 787 Dreamliner te chu an him lo zualane kumsang ni somnia khan khovel ram hrang te chu 5G mang turin anin buat saya mang to te po heng hun lai hian anom US man tur chungchanga hian October thla a thut kho manneya thlona tan buaina thlen thei ti chu RTCA in thlona lama thunei tu FAA te hnena an thlena US a in biak pona lama thunei tu internet communications hnena thlen le ma se 5G man lo tumna chu andal zo chuang lova dollar tluk le ding on somruk pariatin 5G spectrum chu anlilama man tura kalpui turati ani chunzom ta zel ram rang thlona company abikin Boeing mang tu te chuan an soisel na sa hle ani hetianga 5G awanga US an boila hian India chuan buaina tur an nei velo tur thu an soi thunga try chuan hemi chungchanga hian thu chua siamin 5G hi kanrama kan man huna chuan thlona tan harsat na thlen lowang antive thung 5G hi ram somli velin an mang toa ahmang masa South Korea Japan le China te phei chuan kum ni chuang an man na ani toa boina an tok lem lo US in boina to chan hi 5G spectrum wangane US man hi C spectrum antimai thina a spectrum chu megahertz sangthum zasari le sangthum zakwa somriat in kara awma thlona chuan C spectrum bok mangin megahertz sangli zahnia tanga sangli zali ahmang ve thunga spectrum in kar hi a in hnai ema wangin thlona a radio altimeter chuan 5G frequency chu aman chang awma chu wanga boi chu ni boi theina rem chang hi tamlem lo ma se thlona chuan ris om thiang lo hetila hian India chuan Europa spectrum an man megahertz sangthum zathum le sangthum zariat in kar ahmang dona thlona in a man nen a in kar azau dewa chu wangin buaina kantok velowang ti hi an choingam China phei chuan kumsang ni le somni pakhat March thla tangkhan thlona chunga 5G signal chu an mangdai towa thlona thlo chua don le atrum don ero chuan phone an off tir thina a him lo na vak an threlem lo hetila hian 5G network chungchanga hian soi neu atam hlea India lemchan thiam juhi chola chuan kumsang ni somni pakhat khan Delhi High Court ta thu buai a thelut rup maya 5G network hi achak to emema chumlo chatlova mihringin 5G zungzam kan don chu athalo hle athatlo na hi mihring te chau ni lovin
nung chadang le thlaya te po thleng theiani tiin thu boya thelu chan hi soi juhi chola in 5G network a hlo om don nia soi hi thil thar ani te chiam lo phone signal aron om tira tanga soi alo ni to thin 2G kan man ran te chuta tanga 3G le 4G a kanin hlan kai te Wi-Fi le Bluetooth signal te thlengin mi hring hrisel na tan a thalo mai thei ti chu an lo soi to thin mobile phone hi US a kumsang khazakwa somriat chowa tangin an hmang to a India kumsang khazakwa somkwa panga vela tanga man tran ani boka mobile network awanga mi hring le nungcha ten hrisel na lama harsat na an to pha soi turero tun thlengin ala om chi alo nungcha ten 5G zungzam hi kan that lo puyem tia hian sanga a zirchianna an lo nei to a sanga pakhat zebrafish tui chu dar phe ka dain tui hnoya ni hni chung anda a antenna in 5G signal an kaltira dar chuan signal chu alo khuap ta a sanga ron piang te chu phone signal awangin danglam phana te chiam an nei lova an nun na tan hlau om tur engma om lem lo bok 5G zungza ma hian zirchiana an nei to china chuan risel na ta na hlau om tur om lem lo zungzam hi a frequency azirin a hlau omin a hlau om lo thei mi hring ta na hlau om gamma ray yang chi te chu a frequency asang emema mi hring ta na hlau om lo radio te ro chu a hniam thunga 5G frequency chu a hniam pol takane mase mi then khat chuan frequency sang tak a hlau omang chi in frequency hniam tak chu a hlau om veang tia rin na an nei tlat thunga hi mobile tower kan hlau chan po ani taber ome kumsang ni le som pali dai to khan mobile tower hi a hlau om lo ti chian na alo om to a mase pom lo tu an tam hle technology thar aron chuain hetiang hlauna hi chu a om ve chi a thin kumsang khazariat somriat pakua a America a electric bana a hrui an thlun tira khan mangkhong ani e tin an hlau em to a mi hringin coffee kanin tirlain ril rulam chian lona athlen thei tia hlauna a omin do dalna te hial alo om to bok mobile tower le 5G network launa po chutiang bok chune COVID-19 na ron len tira khan 5G network launa hi anasa zual azungzam chuan kan taksa a natna do pol ati chaklova rikai le thi pui a ol samti thu adar chiam maya England le mun thren khata chuan 5G tower te chu anti chia a he thu dik lo hi threl rual lovin ram hrang akang kai mana Belgium chuan 5G an man hun tur chu an po khotlai pha a California lama cancer a thlen thei tin an do dal boka 5G zungzam hlauna le du lona wang hian World Health Organization chuan a soi fiana anti chua angai ta hiala COVID-19 chu 5G network om lo na rama po aleng renga adar chan hi ani lem love anti hetiang velani awang hian Delhi High Court chuan juhi cholai thu boi thelu chu a hnol saka thu boi ngai tua tu judge chuan lar khel na thing takani e I thu boi hi ngai tua tla ka om lova cheng nuai som ni I choi zo kang alo ti sakdai juhi chuan ahnua athu boi thelu chan chu 5G hi ka do lova sarkari na hi me tifia kadu mai chawani atile korta hian kalpui lovin scientist rualte zirchian tir sela afel zok ni mai tur hi ni thlona ten buenan to chungchanga US chuan thlona trum hun hnaya 5G network da lo ni se antia France le Japan te chuan thlona trum hun bula hian 5G network om theilo na turin a signal an bloka thlona trum hun thren khata chuan signal pek chua na chu leilam hoi zong ten anda hial thlona ti boiber radio altimeter hi signal dang manglo turin an thuam thamek boka mase siam hmanga hian 5G signal anga frequency niam chu apai theimek lo
radio altimeter hi a call thak top thei ani lova thona call dang nen in thlun zom tlat ani awangin hardware baka software thlenga ti dang lam vek angai dona 5G network ma chon turin thlona lama thiam na chuan min la zo meu lo tinane heti lai hian 5G tower te chuan huam chin neya signal an pek chuat heina tur an keng tel ve boka thlona thlok chuak tur le atrum tur ti boi lo zonga kaltir dan awma ma se huam chin neya pek chuana tang hian signal put ru om thina thlona tharslam jok te tan chu chuan har satna siam tam lo ma se thlona hluita ne ro chuan buaina tham atling thunga khovelin thlona ala man tamber chu upa ve to tak tak te ani hlom 5G network hi kan hmu ve ma hawin kan han soi tawak maya aron thlen huna lau tok anom le nge yang fin fiana omlem lova launa ni ti kan thriat theina tan ani ye